Awle thirtu zawng zawng te in zavai in chibai ka lo buk leh vek cheu a hei vawiinah chuanin thal va ek char ah engtin nge kan saron te kan enkawl chhoh zel ang tih ka rawn sawi ve leh dawn a hei tunah hian ah vawiin hi October Ni 16 a ni a, ih October thla chanve kan lo thleng tawh a, chuan kan saron te hei ni rawn sa tha ta em em a, kan duhthusamin ruah hi a kir tawh niin a lang a, chuan ni thum ruah a han sur lo zawn a, inchung sang kan dah kan saron phei chu hei a a lei hi a rawn sawng a nih chu maw tihian a rawn sawng tup tup a, chuan ih tui han lei la a uai a far thla nghal dur dur a nih chu pot mawngah hian maw pot hnuaiah hian chuan. Kha kha hei vang tak hian nia ih ka sawi thin chu kan pot lei te cho phut ila ih tui hip thei turin ka tihna chhan thin kha chu maw N P K te pawh pe mai ila tui an hip loh kha chuan ten kan han leih chiah kha an uai thla dur dur ta ah an uai thla ti mai ila an luang chhuak nghal duah duah ta tui kha chuvang chuan a thatna kha an hip lo nih chu maw a zung te khan chuvang chuan vawiin chu practical in ka rawn ti dawn a chu chu in lo en ang a kan sawi pah leh zel ang a. Chu chu vawiin atana kan hna tur chu ni ta se pot lei kan cho phut anga chuan pot lei kan chawh phut kha eng nge a chhan eng nge tangkaina tih te pawh ka rawn sawi pah leh zel anga chuan pot lei chawh phut loh ih pot char deuh deuh ah tui kan lei engtin nge awm thin tih te ka rawn sawi dawn a ka channel te min lo ngaihhlut sak thin a ka lawm em em a chuan vawiin ka video pawh a bul tanga a tawp thleng a min lo en sak turin in khawngaihna ka rawn ngen a. Chuan a tul dan ang zelin ka rawn khawih chho zel dawn a saron te strawberry te pawh a niang chuan hei inchung chu inchungah vawiin chu hna ka rawn thawk dawn a ah min lo thlir sak leh turin in za vaiin ka lo ngen hmasa cheu a ni tunah a practical in kan en ang a kan pot lei char te ka lo sawi pah zel ang aw. Hei tikhuan in hmu a eh chuan ka sawi hmaih pakhat chu cocopeat te ka hmang thin tih te ka sawi a keichu ka sawi ang khan mi. Mi enkawl dan ka sawi lo a, keimah ina ka enkawl dan ngei hi ka sawi thin nih chu maw. Chuan helai hianin tui kan pe chhin ang a, kan sintex hi kan thlak dawn a helai mi awm hi litre sang khat chiah a nia, litre sang hnihin thlak kan tum a helai awmna hi tukinah chuan. Ih ka han tukin zing ka han chho kha inchunga ka han lawn kha a lo vuai sul a he tomato te hi maw chuan ni thum tui ka pe lo tawh anih chu inchung ho hi tui ka han leih kha hei in hmuh a ka leih ang ang khan a uai thla a luang thla vek anih chu maw hnuaiah khuan chuan strawberry te hi ka nawr lut a ti hian ka dawh ta pawp pawp a chuan hei ti hian a rawn vuai vek kha a rawn hnah te a rawn pharh leh ta a tomato te pawh kha chuvang chuan inchung sang kan dah ang ho hi chu. Ih tihian tui ka han leih zawk zawk a zing kar karah khan ka rilruah khanin ih ka saw rawn hnah a vuai tih te hi an awm thin a chuvang chuan hetia ruah a rawn sur bawrh bawrh a ni a rawn sat leh hian lei kha a insang mar a nih chu maw tihian a insawm khawm a sawr khawm a chuan hei tiang te hi hetiang lai kar te hi a kau thin a nih chu maw hei hetiang lai kar te hi tihian lei kha han sawng khawm tak tak khan hei inhmunga te hian lei khu a. a char ta nih chu kan lei tha pek te kha maw a char ta khami kha kan cho phut lo a nih na ang ang a tui kan pek chuan hetiang pot karah te khan luang chhuak vek zel nih chu maw kha kha a pawimawh lutuk a nih chu chuvang chuan pot lei te i cho phut ila ka tihna chhan fo chu hei tian kan hai phut ang maw kan hai phut anga hai phut loh ngawi rawh lei char deuh han entir tur che u kan zawng ange aw a uai a luang tha nghal vek a. Ka vawi leh khatah hian hei vang hian nia chiah tun ang thal vawt vawt ah hian kei chuan cocopeat te ka hmang tangkai ka tih chu maw hei tunah pawh cocopeat ka in chhawp a khu in hmung a cocopeat ka in chhawp a a pot a dah belh ngaiin awm chuan ka dah belh leh dawn a ni kei pawh khan maw a video hi en a nuam lo deuh mai thei a phe zawk zawk mai thei a min lo hrethiam mai dawn u nia aw. A chhan chu practical a ka ti lai kha rawn hmuh tir che u ka duh sia hei mahni a ka vur thar ho kha an nia then chu a lei hi a la sawng lo a chuan sawng hei hi te pawh i hmuh ang a a lei khup kau deuh khaw maw tikhuan a lei hi a kau a a rawn pawt sa ah khan lei an ro char ta a tui kan han leih chiah khan a ngai ngai khan tui kha lei tha pawh aniang chu uai thla ta vak zel luang chhuak ta vak zel kha a ni ta a ni chuan in lo en chhin dawn nia aw hei hei hi. Ka la hai phut lo nia hei hi kan leih chhin ang aw khu kan leih chhin ta a in hmu em u khu tikhuan vui leh khat a awmzia awm loin a luang chhuak ta vak a nih chu maw in hrethiam em kha kha ni pawt lei hai phut ang ka tih fo na chhan chhan chu tikhan tui kan lei a khu tui ka leih ta a. Khu tikhuan ih vawi hnih ka leih tawh ta tawrh a inhrethiam em vawi hnih ka leih tawh ta a a rawn luang chhuak vak a ni luang chhuah chu mahse a pot lei kha kan hai chhin ang aw kan hai chhin ang a ka hai chhin ang aw tikhuan in hmu thei em a lang em khu ka vawi hnih ka leih tawh ta tawrh a a luang thla in hmu a khu a luang chhuak duah a tui kha. Chuan enge a hip dan kan en ang khu a a kai miah lo tawrh a khu a hnuaiah khuan chuvang chuan nia pot lei hai hai phut kha pawimawh em em ka tih na chhan chu maw tikhan tui kan pe a awmze awm lo in tui kha a luang chhuak vak ringawt zel nih chu maw chuvang chuan hetiang hian ka han hai phut a ka han hai phut leh ta a tui a hip dawn ta a ni khatia kan hai phut kha chuan awmze nei lo tui luang chhuak vak vak te kha tui van lai phei chuan a uiawm lutuk a nih chu. Chuvang chuan tihian kan hai phut anga kan ti leh ang. Hawi leh khatah luang chhuak dur dur nge luang chhuak dur dur lo kha khu a hip raih raih tawh khu in hmu em a hip raih raih ta khu pot mawng ami pawh kha vawi leh khata luang chhuak duah duah kha awm tawh lo ta a nih chu maw tiang vang khan nia pot mawng te lo hai phut ula in lei te khan tui kha hip tha se lei thain pek te pawh kha. Vawi leh khatah a luang chhuak a luang chhuak duah duah lo nga hei ka tihna chhan chu chuan kei chuanin hetia hei tah hi chuanin phuai te ka telh nual vang khan cocopeat kha telh ngai ka ti lo a maw thu chhan chu tui han pek tui tha kan pe ta a ni entir nan balhla tui te pawh a niang chu chuan a lei kha a lo char lutuk ta. Tui kha i pek ang ang khan ih a pot lei khan engmah hip lo khan a luang chhuak ta vek ta kha kha thatna kha an ei hman lo nih chu maw chuvang chuan pot lei chawh phut hi pawimawh ka ti lutuk a kei chuan thal ah thal khaw ro lutuk ah hi chuan maw chuvang chuan nia vawiin chu ih a practical in ka rawn ti duh tlat a sawi ringawt hi chuan in hrethiam thin lo a chuvang chuanin vawiin chu a a practical in ka rawn ti hei pawh hi in hmu em hemi pot hi ka rawn ti leng aw. Hei hi hmung a la chawh phut lo ni ta a ni ka rawn pe ta a ni tui kha maw tian tian ka pe ta a ha a hip ta hnuaiah direct in a kal thla ta maw chuan hei hi tak hi chu ka hai phut na la rei lo deuh a a in hip tha ve a ni maithei a. A rawn luang chhuak tang lo a kha kha chu thenkhat chu pot a char tawh phei chuan hei a hnuaiah pawh la hip vak chuang loh hi maw mahse hei chu mahni lawka ka chawh phut kha nih vang khan a la tha anih hi pot lei char kha lo ti chhin ve mah rawh u in tih in tih phut khat ho kha maw tui lei ula a ngai ngaiin sirah luang chhuak vek ang a kha khan thatna pakhat mah a nei lo a tui kha. Tui in pe pe hek thlawn ni mai lei tha ti mai ila tui tha in pe hek thlawn a ni mai dawn ta a kha vang khan pot lei hai phut hi kei chuan ka ngai pawimawh lutuk tih kha min lo hriat sak ang a chuan N P K te in pe nih ngat phei chuan in pot lei hai phut lo a in pek chuan awmze nei lo in N P K in pe ni mai maw chuvang chuanin ih ti hian kan hai phut anga ka pe leh dawn hei pawh hi maw tiang zel khan hai phut anga. Nitin a hai phut pawh ngai lo maw mahse in kar khat hnuah hi chuanin tlangpuiin nisa deuh phei ah chuan an char duh anih chu maw kar khat hnih danah hi chuan hai phut zel thei ula tihian hai phut na hi ka inchhawp a rem rem hi ka inchhawp a ka hai phut reng a tikhan kan inpe thin anih chu maw tui kha umm tikhanin kan inpe ta a tikhan tui khan hip bik anih chu maw. Hei tikhan vawi leh khata chhuak vek loh khan khaw hmu em tikhuan a hip ta a tui kha maw ni sa mahse example atan ka rawn duh vangin ka rawn pe tho anih hi tihian a pang sira ih char deuh ang kha te hian in ti phut anga a pang sira tui luang chhuak hum hum lo tur khan maw chuan tikhanin in lo in enkawl anga hei khua rawn thal chho a kan duh tak saron tana kan boruak kan. Kan boruak duh tak a rawn thleng chho tan a lawmawm em em mai a chuvang chuanin theih pawh tawp kan chhuah tlang ang a kan saron par thei lo tih ho pawh khanin in enkawl par vek dawn nia lo lungngai reng reng suh aw khua a rawn thal chho nga lei tha in pe a chuan lei tha kha ka pe mawlh mawlh ka tih kha kei pawn maw ruah a sur a kan lei tha kha nisa te ruah sur te khan a em ral thin a nih chu lei thatna kha maw lei hanna lei vitamin kan pek kha. Ni rawn sat te ruah a rawn sur te khan a ei ral thin a kha vang khan kei chuan lei tha hi ka pe tha ania aw saron hi aw ka zep lo in hmuh loh lai te pawh hian eng eng emaw keima compost siam te hi pek zauh zauh ka nei thin a nih chu chuvang chuanin ih saron upa tawh phei chuan lei tha an mamawh em em a. In saron kum li kum nga kum thum tiang vel chinah tawh hi chuanin a zung te an tam tawh maw chuvang chuanin dim vak an ngai lo ania lo pe mawlh mawlh ula tui te kha tui tha kha chuan tha lah chuan tui pek that an ngai lutuk bawk a chhan chu tui in pek that loh chuanin a rawn ro char ang a a par te pawh kha tlo lo a nih chu maw tlo lo a an vuai hma nih chu tui an hmuh that loh kha chuan maw an vuai a a ṭil a saron par kha tlo tawh bik lo nih chu ni sat leh lutuk pawh khan maw an par duh nan chuan tha tho mahse tui khan ih kan pe hneh ve tur nih chu maw thungin a chuan tiang khan ka rawn pe thliah thliah a ka la fuh em aw kan tih dan tiang khanin kan la a kan ti zel ang chin ange aw hai phut loh hian eng nge an teh reng. Tlang leh mai thei tlang leh nghal mai thei kha pawh kha maw khua rawn thal chho a a hip ve a ni hi hip chu hei chu mahse engin duhthusam ah chuan aw kha a rawn tlang a khami lek leh kha chuan tlang lo tur awm tak a nia lei kha phut tha se chu maw mahse kha a rawn tlang tawk kha a awm leh tho a nih chu hei vang tak hianin kan tui te kan saron tui pek te a lo thlawhna a luan ral mai mai loh nan chuan tha lah chuan ti hian kan cho put phut thin tur a ni kan cho phut anga chuan kha khan a zungah tui khan a chiah anga tui khan a chiah anga lei tha kha a hip tawh mai dawn nih chu ni lo a tui lei tha ka pe te in saron pot chang reu reuh ah tui hip mang lo tui in leih ve ringawt kha chuan lei tha in hmang thlawn tihna a ni ang aw in hmang thlawn anga hei ti hian in cho phut anga kung in neih tam loh phei chuan a harsa lo ania saron kung in neih tam loh phei chuan maw kha ti khan kan pe leh thin ang aw a tui hip dan kha dang leh daih ang. Umm that tawh hmel bik turu chawhphut mang hleih lo a tui leh ringawt ai kha chuan ih khatia kan han tih kha chuan hei a chhuak tur pawh awm mang tawh loh khu maw khu tikhuan far khu chu hma hlui ami kha a ni ta tikhan chu bakah khawi hmung a a lei khu a chhungril kha a hnawng bik a nih chu maw chawhphut kha chuan chhungril a hnawng bik a. Chuvang chuan a khat tawkin lo cho phut ve reng mai ru aw in pot te kha aw. Khawih pei an ngai ka tih kha saron chu par tha tur chuan maw kut lum te hi an duh ve a an lawm ve anih chu maw hei ti hian a rawn par sep sep tawh dawn a confi thlak tawh anih chu maw tukin ka video ka en chu November thal lai hawl vel a. Ih tinge thla lai ho nge thla tawp lampanga saron par leh par thar leh par tur hriat theih dan tih video ka dah kha kan en kha November kha ka par tan hun kha a lo nia mahse engin November ah khan chuan tlem tlem chauh kha a la par a khatah pawh khan a la par full lo nih chu maw chuvang chuanin tun October thla chanve kan hmang tawh a hetia an han awm chho pawp pawp hian November ah kha chuan an lo par mawi thei tawh dawn kha a lo ni a chuvang chuan a tlangpuiin keini khuaah chuan November chho hi kan vung lai chuan par hmasa par ta a October thla tawpah leh November ah chuan December ah then chu ka cut tawh thin ta a tiang khan kan lo enkawl ve ula in saron te kha pawt lei lo cho phut pawp pawp ula chuan khaw ro deuh deuh khan lo dah lo ula mahsengin ka sawi fo tawh hnu ni mahse langin saron te hian nisa an duh a lei hnawng lutuk reng hian duh lo a ni garden ah te hetia ka han chawhphut hi chuan ka han pe thin a ih leh tui te kha maw nitin te ka pe lo thin nih chu aw chuan ni garden ah te ka pe a chuanin ih hetia eng nge cocopeat i hman kher na chhan thin min tih chuan. Kan lei char lutuk vengtu tan khan maw kei chuan cocopeat hi ka duh thin a nih chu an pe leh lawk ang aw. Tha lah tak hian kha ka cocopeat pek thatna hi a rawn lawng lang thin a tui an lo pawm a ih khami hnawng khan saron kha a lo vawng dai ve tih chu maw a lo vawng nung ve a ka ti mai. Chuan ka saron te ro ri reh a an awm lohna chhan te pawh hi a ni ve ang ka tia chuvang chuan a pot lei chawhpawlh ah pawh hian cocopeat tlem hi chu ka hmang lo thei lo maw kei chuan ka sawi fo thin tawh angin keima. Saron enkawl dan nia ka sawi mi saron enkawl dan chu ka sawi sel lo reng reng a tu pawn ih an enkawl thei an tha an tih angin maw an lei hmanah te pawh mahse engin min lo zawt thin an awm vang hian ka saron enkawl dan kha ka rawn dah ve thin kha a ni mai ta a chuvang chuan mi ina tha lo an tih pawh kha kei chuan tha ka lo ti ve kha a ni mai thin ta a ni chuvang chuan in enkawl par theihna kha chu engpawh ni se ka sawisel sak reng reng lo chauh a ka sawisel sak loh mai piah lamah chu ka lawmpui chauh a maw. Chuan mahse engin kei chuan heti hian ih thenkhat chuanin an lo hmang lo pawh a ni maithei a mahse kei chuan ka duh lutuk aw copy te hi maw mahse tun tumah hi chuan hei hmuh ang hian ka phuai ka ar ek hmanah hian phuai sin chin hmang a kha kha a la thi chiang lutuk bik si lo a tihian cocopeat pawh dah belh ngai lutuk lo turah ngai ila tihian amah hi a invawng dai chho anga lei tha insiam that tawn turah ngai ila chuan tihian ka han cho phut leh vek ang a vawiin chu. Saron pawt chawh phut nan hun ka hmang dawn nih chu aw chuanin theih pa tawpin kan enkawl chho leh anga ih nitin a chawh phut a ngai chuang lo a ni kar danah emaw kar khatah vawi khat emaw te in chawh phut kha chuan a tawk viau ang chhan chu hetiang pawt kara hetia kara tui luang duah duah kha ui awm nih chu maw tha lah chuan tui te rawn vang chho dawn a cocopeat sorry ka hman chhan pawh. Tui tikhan kan inren chen pui ta chuan a chung lah khan ka zam mai thin nih chu maw chang chuan mahse tun tumah chuanin zam ngai vak an la awm lo nih chu tihian theih pa tawpin an cho phut leh tur tur ang a kan kut kawih te lalpan mal min sawm sak leh ang a turah ngai ila nangni pawh a hman a sawm sak ngei ngei ang chu u theih pa tawp a in enkawl chuan maw. Lungngai reng reng su aw hei heng te pawh hi hei a kar hi lo kar a kar huau tawh a tichuan a ro tawh anih chu a rep tawh maw chuvang chuan tian kan han cho phut leh ang a par hi an chak tawh mai sia maw nisa an duhthusam nasa rawn awm a vawiin chu ka inhnawih leh luai nasa lutuk ah hian ka ut vek thin nih chu maw chuvang chuan nia. Inhnawih luai thin na chhan chu sunscreen hi pawimawh em em a hmai duk tan phei chuan sunscreen hi hman uluk tur a nih chu maw sunscreen te tui te inthat tur nia pawn lam atanga siam that ringawt tum hi tha lo a hmai vun te pawh hi maw hei in hmuh em khu lo kai kau huau ta tikhuan khu tiang kha kan han chauh phut khan tui pe ta ila karah a lut tang tawp ang a tia kan han chawh phut khan tui kha a hip ta thin ta kar deuh deuh a tui baw chhuak tur kha a veng nih chu maw. Chuvang chuan pot lei chawh phut hi a pawimawh em em ni thal ve ek charah chuan maw nizanah te in icon te pawh in en maithei a thenkhat chuan bawkbawn man tupa te lo boral a kan khawngaih em em a a thih dawn te khan keini chu medical kan nih avangin kan thiannu hian a rawn update zel a kan lo thlir reng a. Thih chah fel chiah thleng khan kan hre ve a kan lo ngai chang reng a kan thiannu pakhat phei chuan Mizoram mipuiin bawkbawn man tupa ruang kan kil a tia fiamthu ti tak khan tiang vel kha kan nia kan rilru a hneh tlang bawk a nih ka ring a chuan ih icon te pawh tan zawng a inang lo a mihring chu tisual thei kan nih zia te pawh a lang in ka hria a intihsiakna mah ni se pakhatna duh nih duh theuh in hma an la a mahse engin remruattuin a remruat hunah chuan. Thiam kan tih deuh te pawh an tlak a lo hun a, thiam kan tih vak loh te pawh an rawn up hun a, khatiang kha ni khawvel te chu maw chuvang chuanin mihring tan vawi khat thih ruat a awm a tiang deuh khan a champion tur te kha chu Pathianin a lo ruat fel leh diam tawhin ka ring a, mihring thinlung thlangtute mihring tho an ni a, tih fel loh leh rel fel loh chin te pawh an nei thei tho a khangah te pawh khanin mihring an mipui an thuhmun fo thei lo tih ang te pawh kha an thupui ve te pawh a ngai chang a awm ang a. ah an mahni in a tha an tih kha an thlang mai turah ka ngai a mipui tha tih ni loin maw mipui kha chuan tan zawng te chhung te then rual tha te kan induhsak thin a mahse engin lai taka ah en dik tu ten an en kha a ngai thin bawk si a boruak te pawh ka en ngai lo ka zep lo icon kha ka en ngai lo a bawkbawn man tu pa pawh ka en ngai chuang lo kei chutiang hi ka en lutuk lo anih chu maw ih chuvang chuanin. Kan en duh zawng te kan ngainat zawng te a inang lo a mihring te hi inang vek ila khawvelah hian kan buai nuai nuai ang a kan inang lo te pawh hi a lawmawm na lai te pawh a ni ve a chuvang chuan kan tuipui zawng te mi in an tuipui loh kan tuipui loh te mi tuipui loh te kan tuipui a hei. Pangpar te ngaina lo tan chuan enga tan mah a ni lo a, ngaina tan erawh chuanin kan engkim a ni thung a, kan khawvel te an nia maw kan pangpar te hi ngaina lo tan chuan e ho eii peih tih ang kha a ni mai ta. Keini pawhin bawkbawn man tupa te pawh kan eng he huah a lo thawk lo a mahse kan han en chuan eng nge ni tih kha hriat ve ngai a, tunlai mi titi lar te kha bengngawng lutuk nih te kha zahthlak a nih chu han en thin a keipawh khawngaih riau a. Pu Mapuii te pawn fak awm ka ti ih ka lawm ka khawngaih rualin bawkbawn man tupa pawh a thlarau hahdam takin a chawl tur a ngai ila tikhan kan tunlai mil zel ka inher rem thiam a ngai hei saron te pawh kan tunlai milin kan her rem mek a ni a chuvang chuan fur lai kha chu hetia tih vak vak hi an ngai lo va ruah in a sur a nan a nan pawp pawp a nan char char tih mai ang aw chuan tihian thal a rawn nia pawt lei kan cho phut leh char char dawn a. Fur lai kan enkawl dan leh thala kan entawl dan kha chu a inang thei miah ta lo ta a ni. Khatiang zel khan a ni e. Kan boruak in then then dan a mil zel khanin kan pangpar te pawh kan enkawl anga nisa duh chi te daihlim duh tlat chi te an awm a. An thuriam te hian nisa te hi an duh lutuk lo nih chu maw an kang thin a hnah te hi. Tiang khan pangpar hrang hrang te hi enkawl dan a awm a. Azalea te kha enkawl dan lo dah rawh min tia. Azalea te pawh hi ka tuipui vek hnu nia mahsengin hrang hrang ka tih theih tawh lovang hian ka bansan a khang ho te kha Azalea te kha rawn chhuah tirh hian chah leh vak vak a an nei a mahsengin ka ti thi leh vak vak a ka enkawl thiam bik lo thil reng reng hi chu tawk teh hi a awm a kei chu ka over thin a thil hrang hrangah hian Azalea te pawh mautuai an ngen che a thei herh awt an ngen che a ka lei a. Mautuai te kha ka lei apiang khan ka chep nawi ang aw a no ho kha ka va dah thin nih chu azalea khan over kha chu an lo duh bik miah lo a han thi a keimah ina hetiang hrang hrang ka ngaihtuah a ka chhutah chuan dead wood hi lo tha ber mai ta hian ka hria maw thil reng rengah hian dead wood ho hi azalea te khan ih vai ho te khan kan leiah khan. Hnah tawih ah khan an rawn dah tawp a nih chu engmah lei a tel lo azalea kha maw hnah tawih ah khan an rawn dah a zang em em in a pot kha a polypot kha a awm thin nih chu a va han zang em em ka tia ka han hawng kha chu hnah tawih awm khawm ah khan an lo phun tawp kha a lo ni thin a kha kha an lo ngei a an par an par khatia kan han report a lei tha nena kan han tih kual nuai hnuah khan kan ti thi leh ta duah duah kha a lo ni thin a chuvang chuanin ih hetiang pangpar nem deuh ti mai a. Lei tha ngam lo lutuk deuh ho hi chu ka enkawl tha peih tawh lo nih chu maw keimah hi chuan sensitive ka ti mai chuvang chuan nia azalea te pawh ka han kalsan na chhan hi ka han kalsan a mahse engin ka han zir na ah chuan inhriat duh vang khan acidic soil an duh nih chu maw azalea chuan acidic soil an duh a ih ph balance kha normal value kha 7 to 6 7 to 8 tih vel kha an mamawh tawk kha a ni ta a ah an lime ho maw chinai hmang te khan acidic soil te kha siam thei a a tih san thei nih chu lei ph balance kha maw chung te chu ni ta a ni chuvang chuanin ih azalea kha chu kei chuan a sen kha sen buk chi kha ka nei rei ber a kung lian pui kha mawi em em thin a kha pawh kha ka over leh aniang lei tha kha ti thi leh daih maw. Chuvang chuan tunah chuan azalea chu ka rem kuit thak a saron ah ka inchhur bing a mahse plant ang chi ho hi nuam ka tia keimah hi chuan mahse engin ka nei sel em em chuang bik lo a ka thih ang angin ka enkawl a plant tak hi chu ka mir ve riau a ka enkawl hlum em bik lo a khatiang lei bik mamawh ho hi chu ka thiam lo camellia te hi ka lei duh loh na chhan chu hmun vawt an duh a chuan. Vur tih ang reng te dah an ngai a an tia ka peih lo a nih chu maw camellia pawh hi vawi khat mah ka la lei lo a azalea pawh ka sim na chhan chu kha kha ania strawberry pawh ka han ti fai leh a he lampang side ho ti hian a chung langah hianin cocopeat hi ka zam chhuak vek zel a tun ang tha la chho ah hian hei ka ti fai vek a hei hi a lei ka cho phut a chuan ka cho phut a ah ar ek hei ti hian ar ek ka phul a. Chuan ka la ti vek dawn heng ho pawh hi ka la hman lo a ka hman hun hun hnah hei heng ho hi ka cho phut a chuan a chuan a hnah kha ka bal vek bawk a chuan a chungah hian cocopeat hi hian ka zam chhuak leh vek thin anih chu aw heng ho pawh hi ka pawt fai ta a chuan kan cho phut anga lei tha leh cocopeat kha chung langah khan ka zam chhuak leh vek ang a hei pawh ka la ka tifai vek tawh a chu chu ka strawberry enkawl dan nia hemi pot khat chiah hi tihfai hma bak a la ni a bak chu polypot ho pawh ka tifai vek tawh a nih chu chuan tikhan strawberry chu kan enkawl chho leng a chuan hei kan saron te pawh a rawn kuhmum sep sep tawh a nia aw hei tihian. A rawn kuh mum nual tawh mai kuh mum sep sep tawh hlawm tlat chuvang chuanin an par tawh dawn November ah chuan a par pangaiin ka rawn hmuh thei tawh ang che u ka beisei a nih chu chuan vawiinah chuan kha kha kan tih theih tawk lo ni leh ta se chuan hei ti hian kan han inthian anga kan han intifai leh anga kan han tifai leh chur chur phawt ang aw. Tichuan hei kan lo tifai ta vek a, hmuh te pawh a lo nuam ta em em ta a ni. Chuan tikhan strawberry rah hun leh saron par hun kan nghak a, saron pawh an rawn kuh mawm sep sep tawh a. Tihianin strawberry tui tak tak leh saron par mawi tak tak hmu turin kan intintuah mek a nih chu tihian vawiin atana kan hna chu lo zo leh ta a, thlertu duh tak te inza vaiin bye bye leh vek phawt u le aw. Ka channel te min lo hlut sak tu te zawng zawng chungah tharin lawmthu ka sawi leh bawk e.